MZP General Headquarters Aizawl chuan vawiin March ninga sangni somni paruk Ningani chawhma song pakhat khan Zoram Ni India sawrkarin Mizoram hmanga a beih hriatrengna chu avoi som pakwana atan MZP Conference Hall-ah hman ani Thupui atan iram le hnam humhalh la khawvelin adem lovang che ti hmangin talk show neih ani a he hunah hian pusi Lalhmingsanga General Secretary chuan Zoram Ni lo hman to dan report pe in Sanghmingthanga Vice President chuan he huni akai hruai ani MZP President Dr chuan India in jet fighter hmanga Mizoram a beih na champha March ninga hi MZP chuan kumsangni pariat khan heni champha pha khi alo ser to thina India huatna ni emo heltumna ril ru cho tho tumna lama nilawa lungrual takin heni hi kan sera ramtana nunna hlan tu tele hliamte choimoina le zana kan hlan non le a heni hi kan nam inpum khanna ni atan kan hliam hluite dam se malampan na ni atan voin hian heni hi kan hmangani ati MZP President chuan India Prime Minister rina nisom oga sangni somni pathuma no confidence motion parliament putlu tumkhan Indian Air Force 10 March ninga sangkha zakwa somruk paruka jet fighter manga anbei thua soilanga ma se he thilim zomi puite khongai na emungai damdil na lamani lawa politics thil anin be na atan manani ati voin hian India hwa tharle na emo heltum le na ril ru puwa mangkan nilawa voina hian MZP le Mizomi puiten kan be sei chu India hian ati swal hipom se Mizomi puitala ka hian ngai damdil se kan ti ani MZP President chuan soi chunzomin tunhaya Mizoram Legislative Assembly in Dan the Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment Act 2026 asiam chu kilshang shanga changa soyatam hle a hedan hi MZP chuan tha atia athlopani hetitak maya politics a inbe na atan le namdang pasal nei ten kan soi selsiam mai hi ama khop mai MZP chuan hun enge mochen kalta atang khan kan nam kal zel tul thirin namdang nupui le pasala nei lo tura injirtir na hi kan lo mang to thina zirlai tam takin namdang nupui pasala nei lo turin thutiam an lo nei to thua soibok iram le hnam humhalh la khawvelin adem lovang che ti thupui hmangin Professor JV lunale puef vanal ro chana MPS te chu panelist ni in talk show ro pui tak buatsaih ania Government Aizawl College Pol Science Department zirlai le he huna sombik ten zona siamin hun hlok thak tak man ho ani Mizoram Pol buatsaih in voina kumsang khazakwa somruk paruk March ninga a bom hmanga Mizoram beih champha phak Zoram Ni hman ani in khomi MZP Vice President Sanghmingthanga kai shwaya MZP President Dr chuan thu soin India in jet fighter hmanga Mizoram a beih na champha phak March ninga hi MZP chuan kumsang hi pariat atang khan an lo ser chanti soin heni an ser chan hi India huat nani emo hel tumna ril ro cho tho tumna lam ani lo ti te ramtana nun hlan tu te le hliam te choi moina le zana an hlan non le nani atan te an hliam hlui te ti dama malam panna ni atan an man thin thu soya India hian ti swal hi pom se Mizomi puite laka hian ngai dam dil se an do ti asoi MZP President chuan tun hnai Mizoram Legislative Assembly in Dan The Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment Act 2026 asiam chu MZP in cha anti thule an thlop tlat thuan soya heti takmaya politics sa inbe na atan le namdang pasal nei ten an soi selsiam mai chumak anti thute MZP chuan hun engemaw chen kalta atang khan mizo hnam kal zel tur thlirin namdang nupui pasala nei lo tura inzirtir nani an lo hmang to thina zirlai tam takin namdang nupui pasala nei lo turin thutiam an lo nei to thua soibok he hunah hian iram le hnam humhalh la khawvelin adem lovang che ti Thupui hmangin talk show neia Professor JV lunale puef vanal ro chana MPS 10 hunan hmanga Government Aizawl College Political Science Department zirlai le he hura sombik ten zona siamin hun an hmang hawani kumsang khazakwa somruk paruk March ninga a India sawrkarin jet fighter hmanga Mizoram a beih champha Zoram Ni chu voin khan MZP in an hmang MZP Conference Hall-ah Zoram Ni hmanna hian Thupui atan iram le hnam humhalh la khawvelin adem lovang che ti manani a in khoma hian MZP President Dr chuan India in jet fighter hmanga Mizoram a beih champha March ninga chu MZP chuan kumsang ni pariat atangin an serh-a heni hi India huat na ni emo hel tumna ril ru cho tho tumna emo ani lo ti asoya heni lo thenga hian Mizoram ta na nuna hlan tu te le hliam te choi moina le namin pum khatna le an hliam hlui te dama malampan ani atan an hmang ti asoi
Dr. Silal Remruat chuan tu hnai Mizoram Legislative Assembly in the Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment Bill 2026 apas tak chu gil sang atanga soi tam hle ma se he dan hi MZP chuan tha ati a athlop ti soi inkhom hi MZP Vice President Sanghmingthanga na kai shwaya General Secretary Pusi Lalhmingsanga Zoram Ni manto dan report pe a iram le hnam humhalh khawvelin adem lovang cheti Thupui hmangin Professor JV Lunale puef Vanel Road sanaten thu an soyani